Hi guys, ole tu na hian cho kan lo ei do na kan chop me tu te hi hei hi an khasa te ro an khasa nia chuan hei hi be loi ra chuan hei hi sap mar cha nia chuan hei hi a hel nia chuan hei hi be loi na chuan hei hi champuia nia chuan hei hi chu a hming ka hrilawa engkini chu ka hri tawh ber lo a thang deuh ang chi kha ni chuan hei hi lambak te ro anian lambak chuan hei hi bobuan nia chuan hei hi ratuai dai te ro chuan hei hi arsa kan chuan hei pa kal sei ro ni chana hel ania burun sen nen khati jong kha limbu chuan tuna kalau e chanang hei arsa ka chum don chum de thak reu e sai de ani ati tốt mà kilo to
ตี้หาย 어디가 내려가 봐. Rồi tôi bị con ở trên mẹ. One ahead. Có mà. Stop myself. Rồi tôi bị ở trên mẹ. 이건 좀 Nằm đọc.